ole tunruma chuan kumsang khatzakua somkua pasaria coffee sopa tual tha narap thlak tak chanchin kan soidona kan soitran tak tak ma in ka video te tha itini chuan like button kha minlo me sakla tin ka channel hi ilola subscribe lo ni chuan subscribe button kha minlo me sak bok donia kumsang khatzakua somkua pasari July tha khan Washington DC a coffee shop pakhata chuan tual tha narap thlak tak athenga na thoklai mi pathum anthi nge kumsang khatzakua somkua pasari July ni thumle nili vel bora khan Washington DC a chuan mitam tak chuan Independence Day lomin hlim takin hun an manga mun shan atangin mitam takin an ron tlo ve bok chu Independence Day an lomna chu July ni sari tho tran ni zinga chuan atopa DC a Georgetown venga mi te chuan an hnangai an chhun zom le tran to bok zing lamdar nga le minute som panga a chuan coffee dor lar tak pakhata an supervisor chu chhun lama an buai lutuk lo nan ti in an na then khatte loin ma khualok tumin an coffee shop a chuan akala akhen chuan car park na a chuan zan lama duty an manager car chu alo lain park ran maya an dor chu ahma zan dariata khar tur an ni boxi a mak ati ema wangin man mo takin dora chuan atlan lut ngala kong khar chu ahonga light te chu alo lain on vek maya music alo lain play ral boka ahan awela tu ma chang tu anom silo dor chu ti failovin alo la om nuai boka ahma zan chuan tunge duty ti hriat adu awangin an shift schedule chu ahan ena keti duty zan ani awangin keti chu ahan auri stop maya ma se chang tu anom chuang lo auzel chung chuan an dor hnung lam chu awa enta a ta chuan le thil rap thak tak awa muta a tho pui te ruang chu thisen nena bonua in chuata chuan awa mutani a thil mu chu rap thak ati in a tre chel chul maya a hlau em awangin rang takin pona atlan chuaka pona chua chuan bus pakhat hi alo tlan phei chia boka chu bus chu lo phar dingin alut ngal roka thil om dan te a hril hnu chuan driver chuan police te chu rang takin a call ngala police te po chu rang takin an ron thleng ngal thuaya an man ron ei ang chuan nu chui na chu an thok tran ta a dor kong kabula chuan pheikok thla an mu a chu pheikok chu chung an mi tha tak te pheikok le an dora manager pheikok nen a in mil lovani dora na thok mi pathum te chu ka hlum vek an ni a voi tam tak ka an ni nge night manager keti mahon kumsom ni palimi kumsom pariata upa Aaron David le kumsom ni pangami Emery Ellen Evans te anni alan dana tang chuan chung mi te chu andor ti failai tha ni in alanga tual tha na thlen hun hi zandariat vel ni in alang bok an manager keti chuan silaimu adong hnem bera arwang an endik hian akuta chabi alola hum ran mai bok chu chabi chu endik turin an la ngala Metropolitan Police Detective James Strainham chuan chu tual tha na chu mimal in huat na awanga thil tia ani aring bera ruang lo om dana tangin keti chu abial pa emo abial pahluyemo chu dora ron kalin anin ti thiam lowanga na thok dang pahni chu in chung lama lo omin an omna lam chu panin keti chuan akal sananga chumi chu zuin a thin thok thutin na thok dang pahni tele keti chu akap lum tamai ni in anga yani silaimu ka ruana parukle 380 semi automatic silaimu pali chuata anchara silinga chuan 38 revolver mu ka ruwa tona kor chu alo tangwa boka an ruanga tang chuan voi khat mai ka an ni lo wangle silaimu chi ni an chara wang chuan tual that tu chu alo bera mi pahni an ni an ring ta a rugur thil ti ani theyangem ti an ngai tua ta a ma se an rawara poisa an da na te chu ruak eng ma a om lova an safe po a in kal thathlap bok han hon tumna hnu ma eng ma an mulova
athil thal na receipt te chu an han en let le a zandariat le minute somlia dora thok pakhat chuan coffee a leina receipt chu alo om veran maya dor khar nu minute somli vela po chuan an ladam ngei ti chu a chiang ta hle ni detective chuan tual tha na thlenjana chumi hmuna kal papakhat chu azota ani chuan zandar kuale minute som panga vela chuan chu hmuna chuan akala a chung lama chuan na thok lai mi pahni hian dor chu an notify meka an khar to thu aloin tarawangin lut lovin alet le ni in asoya midang chu hmuna kal tum thoten detective an shildan chuan zandar kuale achan ve vela chu hmuna chuan an kala kong khar chu alo in kal lo wangin an lut tlanga ma se tu ma an mulo wangin an let san le tamai ni in an soibok chung te ani taka chuan tual tha na chu zandar kuale minute som panga tanga zandar kuale achan ve in kar vela thleng ni in alang tani mase andei managerin detective ashildan chuan zingkara dor a thlen chuan kongkhar malam le hnunglam chu alowin kalvek thu asoya chu baka kongkhar te chu chabi manglo chuan akal theilo thu asoibok chu thil chu in chung lama tanga ti ani chuan atitur om ang arin ashilta a tual tha na thlen makar chuan keti duty line anrawara poisa anda abawa chumi lo rutu chu an na thok zinga mi pakhat damdoi khoi thin ani ti asoita a chu pa chu keti chuan a na tang chuan a ban tira a poisa ruk po chu ru levek turin ati boka chu pa chu a thin rim em awangin a poisa ruk za chu a ru le levek hialani chu pa chu Georgetown na a chen na hmuna an vakal chila thu engemo an vazota thatakin alo changa a poisa ruk po chu keti nen anin rem siam na anga aru levek thu asoya a pheikok chu pheikok thla an hmu nen a in mil le mil lo hriat nan en an dila an han en mil chuan alo in mil hau lo maya autopsy result alo chuaka keti mahon chu voinga ka ani a Emery Ellen Evans chu voi thum ka ani a Aaron David Godrich chu voi khat chau ka ani thung mase silai mu pakhat chau chuan a chuap le a thin a chutlanga wangin a thi pui ta thawani ruanga tanga silai mu an lak chu atang chuan tual tha nan chuan silai mu pahni man nge ani ti an confirm theitani chu tual tha na chu an chui chua mai theilo wangin mi puilama tanga norna ana sa em maya a coffee shop nei tu pa phei chuan chu tual that tu hria chua ani theinan thu hriat nei anom phot chuan US dollar si nga thleng pek a in huam thu apuang dup mai ani maserin dan bak soi tur hria anom box si lo detective James chuan Washingtona FBI office a thian pa special agent Brad Garrett chu asom ta chot maya Brad Garrett hi tual tha na nu chuina konga experience nga tak mai ani nge ni atu ka chuan investigator te chu coffee shop a chuan an vakal thale ta a nu ma engemotal mu in beisein uluk takin an han en fiele ta a an dor chuan security camera an lo nei hau lo maya chu baka tual tha na thlenjan chuan alarm ri po a om hau lo ani ti an hre chuak ta ni a in lok na la chu han mel hemna engma a om box si lo awangin tual that tu te chuan na thok ten dor anti file line an lu chilanga silinga silai mutang te po chu vauna na mangin chunglam hoi zong in silai an met puak ani an ring ta a ti chuan a thok tele keti chu dor hnung lama chuan an nor pheya an kap lum ta ni berin alangani ti chuan tual tha na thlena tanga thahni le achan ve aliam hnu po chuan engma mason na an la nei thei chuang lova kumsang khazakua somkua pasari September ni somni pasaria chuan Metropolitan Police te chuan kol poimo tak andong ta aron betu chuan tual thana in nam hnoi mi pahni a hriat thu aron soya pakhat jok chu a hming kal ti chein a hria a hming hnung jok a hrelowa ma se cher lampang vunsen lam deuh ni in a soya kal chu galatin venga omin anu puile fa tenin an cheng meka karpol akhal thin ni in a soibok
detective te chuan rang takin DMV record an han en le ta a ta chuan galatin ko thlera om kar nei tu sang khat zahni te zinga chuan kalku party chu an mu chuak ta a kar po chu a pol alo ni ngei boka criminal record alo nei to em ti te an han en chuan kalku par chu kumsom ni pariat mi ni in tun ma in ral thuam ruk le tual that tu niarin hlel thua man alo ni to reng mai boka kumsang khat zakua somriat pakua January tha a Prince George County Maryland kal le athurual pui pakhat chuan dor pahni an roka an tlan bo nuwa athurual pui pa chu thia chhar ani nge ni police te chuan kal chu athat tu ani an ringa mase evidence engma an hmulo wangin tual that case an ortir theitalowani chung thu te an han hriat ta ka chuan investigator te chuan kala chanchin hriat bel chu an chak ta hlea special agent Brad Garrett chuan kalkupar chu a phone call ngai thak rukna da arem ti ta a kal te venga lumena dor pakhata chuan kal chu akal jing le a kala in ti hialin an soi thina ni aron report tu chuan kala thurual pui pa chu lumet tu chuni in a soi boka kal chu tuin nge tlo thin ti an hriat du awangin agent pakhat chu in chei dang lamin telephone repair le CCTV camera an vuatir ta hala chu camera chuan kala in malam tak chu a hoya a inalu le chuak zong zong chu chiang takin a hre theiani chu mai chu du tok lovin investigator te chuan kal chu an zui rureng boka athil ti apiang chu an thli thlai renga lumet tu dora chuan akal fo thina chu lumet tu chuan coffee sopa tual thana khan in nam noina aneyangem ti chiang taka hriat an du hlea an call record na atang tal chuan hriat thei ngei anin be sei tak zetani kalan ama a ruk ru athurual pui thita bial nu chu an zong mu thei ta hlau boka chu nu chuan kal le lumet tu pa le abial pa te chu ama chuan thian tha tak an ni thin thu soya abial pa thi chana chuan kal chu amo phur tu ani aring het pur boka kalanu pui nen po chuan anin kom thin thu soin kalanu pui chuan apasal kalatan chuan silai 9mm ale sakbaka an driver license ahman saka ahming po alemle address a po ahma a anomna hlui ahmanga achan chu an lo chui palani poin apasal kar chu an chui chua mai lo nana ti ni in asoibok kalanu pui ming chu Melissa ani thule amma daya kumsang khazakwa somkwa pasari ni puilaya dor an roktruma an thurual pui pa te po investigator chu ashil bokani investigator te chuan kala an en thak na atangin chu athurual pui pa chu an hre chuak theita a hun reivak lo liam ta tang khan damdoya rukin kholaya azuar thina investigator te chuan eng thue motal hriat anei be sein damdoi tol ruk khesa mana dop antum ta a ma se chu wang ringota hanman chu reilo te a achuak le mai don sia anman le talovani hun le ni te aliam zela mason na em omlovin kumsang khazakua somkua pariat July tha an thleng ta der mai tual tha na thlena tanga kum khat aliam ta der mai le ma se investigator te chuan kal le athian pa lumet tu te chu tual tha na mo phur tu ani ti fin fia na an la mu thei chuang lovani special agent Brad Garrett chuan kal chuan en thak me kani ti ashria ani aring rum hiala he tual tha na chungchanga hian kal chui tu hi FBI le DC Metropolitan Police te chau nilovin Prince George County Maryland bul naya Sergeant Joseph McCann chuan alo chui ve reng boka ani chuan thu hre tu meche pakhat azong chuak ta hlau mai ani chunu chuan tun ma a kal te ruk awanga zela tang ani thu asoi boka Sergeant Joseph chuan chu thu chu investigator te awahria tir ta thuaya zela chuan investigator chuan thu awazot fia ta ni chunu chuan coffee sopa tual thana chungchang chu hriat nei hau lo ma se kal tenen chuan ruk na lama an lo in thurual to awangin kala na thodan kal mangero chu a hre hle thunga
kum sang khazakua somkua paruk September tha ka le lumet tu le amma a athurwal pui tho thita nen chuan an pali in pizador an suama chumi tum chuan kara lo ngakin a khaltua atanga kal chu a ho tu berni in a soibok chumi tum chuan kal chuan silai pahni akenga athian te pahni nen chuan an valuta an hna chu an thu oilowa piang ka hlum ani top mai ani chumi zan chuan tu ma ka hlum nei lovin poisa ang le wallet te chu la in kara chuan an lo le thuaya arangin an tlan bo ngal ni in a soibok hemi nu pizador an suam nu hian voi kha chu ka le lumet tu pa chuan Heights Villa Avondale Parka tlailama kar chunga nula le tlangwal om mek chu suam an tuma lumet tu pa chuan kara alo nga ka kal chuan kar chu avapana ami pa jok chu Maryland police officer duty of lai alo ni a lo bei let atum ve wangin akap tani voi ni akapa ma se voi khat chau afu thung rang takin an tlan chengal ni in a soibok chunga thu soite chu police record ta alo omvek maya chuwang chuan agent Brad Garrett chuan a thu soi zong chu a ring veka police officer aka po chu adam chuak ti te po an reta a kal chu rugru satlia mai nilovin suam mang ho tu ani ti an hre chuaka chuta tang phei chuan uluk le zualin an chui ta ni ahma a phone call don le ahman chua a number chau an record thin chu anin biak na nen lam chuan an record ta a chu mai baka asilai 9mm chu kala nupui chuan khoidora tanga alei nge ti hriat an tumru le a zot fia turin an in an vapan chuan kala nupui nu apizon zok ina alo oma afanu in 9mm silaya da na an zota a serial number chu 12 thana ne na in kai hnoi thila hriat an du thu an hril ngal boka afanu nen chuan anin ti thiam lo wangin rei tak anin biak po to lo thu alo soya ti chuan investigator te chu an let le maya an let nu chuan kala pizon nu chuan afanu hena chuan silai chu police ten an ronzon thu awahril tian hreta a chumi hnu lok chuan kala nu pui chuan apa afona police in silai an zon thu le silai chu ina an hmu zolo wangin kalan ala chhuak an yarin thu a soya pona chuan phone mangin a phi chung maya a hlau thon mel tak zet ani chuti lai tak chuan kal chuan aron bia police te chu silai chu pek mai adu thu a hril chuan kal chuan tilo turin aron hril chul maya anin bia ka tanga reilawa chuan investigator te chu kala teina chuan an wakala kongkhar an han ki kara kal le anu pui chu ina an om ngei ti chiang ma se kongkhar chu an ron hongdu hau lo maya tual thana athena tangin thasom pali lai aliam ta investigator te po chuan tual that tu chu man an hnai to hle in anin hria a ma se kongkhar chu an ron hondu tlat silo wangin an let san le tari a kala nu pui chu an na tho na hmuna an wazong ta top maya investigator te a hmu chuan kala nu pui chu azam chena sa hle a khura silai omna an zo chuan ani chuan Marylena an story cha a om thu a hrila ti chuan atuk tlaya apu in muturin thu atiam ta a ti chuan atuk tlaya apu ina in muturin thu an tiam ta a an hun tiam thlen ma deuh chuan kal chu an ina tang chuakin kara alu nuwa silai tuamna case a thutna bolsi ta ada chu an hu a chu wang chuan an thlen huna engthil nge thleng don an hrial lo wangin investigator bul hnaya chuan an mani pui thei turin midang in peisa rengin an lo omboka an thlen don chuan kal chuan alo danga ma se an kal chan te an soi chuan alu tir ve tamaya an lu nu chuan silai chu dokana an lo da a an fa pa le apu chu an lo om ve boka kala nu pui chuan silai chu alo ko muwa coffee shop atual tha na silai nen chuan ain ang lova amai ro chu Maryland Parka officer ka na ne ne ro ain ang thung chu silai chu leplama an thona ta chuan Marylena police officer ka na nen chuan a in mil chia ti an soitani
ti chuan a hma dai atangan lo en thak to damdoi tolri thin chu an man ta a ama chuan ongai thak na da ruk ani a ka le a thian pa lumet tu te chu wakoma in puan tir turin an ti a chu damdoi tolri thin chuan alo rem ti ve maya ti chuan ama chuan ongai thak ruk na da chuan lumet tu dora chuan avakal ta a lumet tu nena chuan a kongkalai police ten ti ding mewa coffee shop atual thana chungchang an lo zo thu te hrilin lumet tu chu enge thil om zia te a han zot ta a lumet tu chu a hlau thongin zoite a hril ru in ente khamizan khan kal hian enge motak chu a ti ka hria a chan chu minron phona minron soma karon bele angche atia ma se jing thlengin minron beto lowani atia te chuan tual thana chanchin kha ka hrele a chu zong chu ani ti in alo hrila lumet tu pa chuan enge motak hria ta nei an be seya ma se kal chuan aron bia in aron to ngai reng lo maya agent Brad Garrett chuan lumet tu pa chu vakal chil mai adu ta a ti chuan lumet tu pa chu an mana an dop ta a atira chuan engma a soidu lova ma se investigator te chuan beidong lovin tual tha na thlen ma zana kalan enge abula asoi ti chu anzot ta sek maya lumet tu chuan kal chuan chu coffee shop chu rei tak alo en thato a security camera po a ommu mal lo ti in chu baka sum an hailu hnem thu te sum adu thu te a hril thu a soibok ani chuan a ruala kalve chu adu thu a soya amai ro chu aron biak tak lo wangin atel ve lo thu a soibok ti chuan ataksa ongai thak ruk na da a ka chu vabe popa in puantir dan zong turin anti a ani chuan lo rem ti in ka la in lampan chuan an kalta a ma se kal chu akara chuang lai an vanan chinta ka wangin an man ngala an han dop ta a kal chu atang na save hlea lie detector manga test po a huam vek thu te a soi chula ma se an han test chuan a fail le tarau sia in zepreng chuan omzia anei don chuangin a hrelowa a in puang ta ani chumi zana chuan ama chawin coffee shop chu apana a thian pa lumet tu chu hruailowa ama achin fel mai a in be se awangin a kol le talova dor avalu chuan dar kuale minute som ni vel ani a na thok pahni le manager te chu dor hnung lama chuan anor pheya poisa la a chuale mai atum lain vaunan ti in silai chu chunglam hoi zong in voi khat akapa chu vele manager ke ti chu tlan chu atumin akal son ta tutia tlan chiat atum chuan kala thin rim ati so sang thuta atum sa em big ponilovin akap tamai ni in ain soya chumi nuwa midang thok ve pahni te po chu akap ve ngala chutia aka nu chuan poisa po chu engma lalovin achuak ngala ina rang takin a hoa a thom no zong a sufai ngal vek ni in a soibok kumsang ni February tha trial nei ni in kalkupar chu thiam lo chan tir ani a death penalty chu pumpel ma se dam chung tang tura a chung thu rel sak ani baka parola chua phalsak ani lova chu mai baka a case chu engti kong zong pon appeal le remti sak ani lo bokani